Lalpa chu nung ber ZNE mite kan lo kal khawm leh a, Lalpa lo kal lo te kan phut ni lovin ropuina lal hi hria ni hre chiang ni chela an fak chak ang che tih ka ring tlat a ni. A then chu natna vangin an lo tel thei lo, dam lo awmpuitu te erawh chu Lalpa helai lo tel turah kan beisei thin a, kan sawm thin a. Mawi takin min hnar zel a, Lalpa amarawh chu a pawi lo ve, dam chhung a rei si lo i tih kha. Helai hmunah Lalpa ka rin a, hei heti zat zawng inkhawm tur te min han hruai khawm leh ka lawm em em a, i hnenah lawmthu ka rawn sawi e. Kan inkhawmna Lalpa ropui ber lah bul min tan sak a, tawp min thlen leh turin leh YouTube la lo thlir tu e ngaithlatu hnenah pawh thu min sawi sak leh turin i malsawmna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Zaina Pathian thu ka rilru a lo lang deuh leh helai kan thlen hnuah leh kan uatah pawh ka ngaihtuah rauh rauh kha ania. A sawi hi ka aw phur riau mai a, haw phur chung chungin tih ri kan tum anga Lalpan min tanpui ang. Petera leh Petera lehkhathawn pakhatna Bung hnih chang sawmparukna kan chhiar ang a, a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian chu thianghlim chhianin i ngaithla ang. Zalen in nia, nimahsela in zalenna chu sual khuh nan hmang lovin Pathian bawi awm nan hmang zawk rawh u. Mi zawng zawng chawimawi, mi zawng zawng chawimawi, chawimawi rawh u. Unaute chu hmangaih rawh. U, Pathian tih dek ula lal ber chu chawimawi rawh u. Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Thupuiah chuan lal ber chu chawimawi rawh u tianga thupuiah kan hmang dawn ni. Lal ber han tihah chuan tunge ning le han ring ta ila Isua Krista kan Lal, kan Pathian hi a ni. Min tanpuitu atan Bible chang dangte pawh remchanna angin kan la ang. Zainah hian Lal Isua Krista zalen kan ni. A then chu kan zalen leh tuk a sualin min hneh a nih hi tiru. Kan zalenna kan mang tha lo tlat. Hei tawng ngaih loh lamah lo ngai lo ula, a kan nau Mose te pawh khan lo ngaithiam ula sawi chhan ni lovin. Hei kan zalen khawp mai a, zuin mi hian hei an chang chawi thin a ni. I pum a that loh van uain tlem te te in thin ang che tih kha nia. Khang laia Lal Isuan uain a tih kha dawi dim telh lo uain a ni. Khatiang in a rui khawp tur chuan vei khatah liter 50 60 vel in in nga in pumah pawh leng ka ring lo ti ru. Chhuan lam te hi kan ngah em em mai a, tin kan zalen lutuk a, zalen te hi Pathian chi nei kan buk thei a, hei hian alawm min ti na min ti chau thin le. Mahnia a rei tawh api hian min lo thawn a, Lo en ve teh hei China rama Kristian a nia an ti duh dah a nia tih min lo thun a. Kristian a nia vang khan tui so khan an lei a pil vek mai a kut tin te pawh kha ti khan an sawi sa nasa em em. Damdawiin an dah ti sawi miah sung che. Engvang nge an ti pawn min min hremna a ni tih sawi tum lo an vau bawk a tikhan a chhung a ngai te pawh an sawi sa leh a ani lal Isua mai Mizoramah hian kan ramah hian Isua kan rin avanga tu nge tuisaw min leih tu awm min hnek tu awm le. Lal Isua vang te maw Lalpa hria Lalpa ka rin avang ka inkhawm va min ah ser nei te ka chak ve thin Isua vang hian. Zain an ngaihtuah ta ila Lal ber chawimawi tur chawimawi rawh tih reng lai engate ka chawimawi lo thin engate ka fak lo thin aw hrechiang te ila ka fak ning lo. Aw kal lai kan ni ti a Kristian la bua hla kan sak thin ang khan kan hriat chian tawk loh vang hi a ni mai lo maw? Helai rawngbawl tura hun ka inpek dawn tan tir hrawm hi ka ti khawp mai a, Lalpa ka tling lo sin mawle, ke ai tling leh fel en tam a sin mawle ka ti. Khuang vuak ngai bawk, thusawi ngai bawk, inkhawm sawm ngai bawk, indei loh hi a na ve ni. Mahse a nuam ka tih ber ni bawk sia, Lalpa rawn bawl hi. Kan vengah pawh khuang ka vaw thin. Zaikhawmna ten khuang te ka vaw ka thian pa in khuangpui a vua. Chuan kan dam lo a khuangpui chu kan la ni chhunzawm ta zel ta. Zenah hian ka rilru lo lian em em chu hei dam lo la awm te pawh hi ka ti thin. Hun hmang ve rawh u ka ti ngaw rawh keini chu nangman ti lawh lawh rawh i tih loh chuan ka inkhawm lo ang tih a inkhawm loh ai chuan kan hmang leh Pathian khawih zarah kum sawm helai ka rawngbawlna a lo ni ve ta reng mai a. Covid hma daih atang khan i rawn ka bawl tawh a ni. Youtube channel ka neih hma daih atang khan ni. Zan tin ka sermon a. Ka Covid lai leh min zei lai tih loh kha chuan chawlh ka deuh kha a za vai ka chawlh kha kum sawm chhua inkhawm ka chawlh kha natna vang leh Covid leh zeina vang ka chawlh kha belh khawm ta ila kar khat leh ni sarih vel nih ka ring chu chiah chu ka chawlh a bak chu zan tin ka la tia Tumah inkhawm tur awm loh pawn dam lo an awm Christmas an chhuah vek pawn lal ber chu hetah hian ka chawi mawi thin. Chu lal ber ka chawi mawi chuan keimah chakna min siam thin ni chu mawle. Mi in lalpa a chawi mawi chuan lalpa kan hriat chian chuan zan khat inkhawm lo te pawh hi a hlawm a ni tu. Kan taksa chak nan chaw kan ei a. Khi kan uatah te pawh ka khum lampang lenah khian number one, number two, number three, number four kan awm a, pali kan mu kan lenah khian. E ten chu duh duh a kal thei mahse ka sawm a chiah pawh lo chhuk tla ve ula inkhawm tawngtai u aw le an ti hei an hmel hmuh tur chu awm chuang miah lo chu ai chuan ngawi rawh kan lo kal lo mai nge ti zawk ta se. A hriat te pawh a va nuam zawk awm e aw te ka ti. Tih loh tur aw le han in tih kha chu a sawm nawn hle pawh kha inthlahrun awm duh dawn reng ka hria. Amah chu zainah hian an tan khian i tawngtai tih ang u. Zainain Lalpan tih tur min pe. Kei pawh ila rawngbâwl turin min pe a, tin hei kan ṭian lam awmpui tur damlo te chu lo inkhawm te pawh hi helai in lo inkhawm ringawt pawh hi Lalpa tan mi ṭangkai tak in ni daih mai. Maicham awm ringawt mahse a hal alhna tur thing awm si lo chuan engtia maicham chu a alh ang. A hmun awm ringawt mahse thing kha a pawimawh ta ru. A biakinn awm ringawt mahse a luah lumtu kan awm si loh chuan biakinn khan eng nge hlutna a nei ang tiru? Zainah hian Pathian man tlak ni tur chuan tunah kan sawi khan hmangaih rawh u a tia, mi zawng zawng chawimawi rawh u, unau chu hmangaih rawh. Chawimawi rawh u, chawimawi rawh u, unaute chu hmangaih rawh, hmangaih rawh u, Pathian tih dekin awm rawh u, lal ber chu chawimawi rawh u. Peter hian a ziakah hian kan hmu chiang em em a ni. Vei chu Lal Isua'n damlo a tihdam chungchang te, Hmeichhe tiput chungchang te ka chhiar thleng a, Bible i chhiar chhuah leh ka tum a, ka bei mek a. Kha hmeichhe tiput khan engvangin nge Isua kha a pan a chhui zau nan sawi na chuan maw? Lal Isua puan hmawr dik tur khan vawi tam tak kalkawngah a tlu a ni an ti. Mahse a tho leh a, a kal leh a tlu a, kal leh a chau liang. Kum 12 thiput kha chu a rap thlak a ni tiro, a neih zawng zawng zo tawh. Hmeichhia chu in hria hei in period lai te chuan kar khat nge ni thum nge ka hrethiam ve lo a, period chu in chau daih ngawih in ka ring a, umm medical mi nakinah buaipui awm a kan zawt chiang ang. Thisen hi mihring hi a chhuah nasa chuan an chau thin ni. Keipawh tum khat chu min dressing hi a bit vak mai a, min dressing a a bit vak mai a chuan bottle plot kan tia in hre ve kher lo mai thei a medical lo khan chuan a han inti medical dih ta ila kei ka hre ve a te a leh ih thi danna an tia jackson te pawh a awm a chutiang chuan min pe chung pawh chuan a thi kha a reh lei thei lo a ni put reng mai a min bel zo chiah a ngai teh bawkin a awm leh thin a. Ka tui a hal huam um ka chau a nih chu. Ka ngaihtuah ta ni, Lali Isua ka cross an khin a thi mai lo, a tui kha a va hal dawn em, a va chau dawn em tih ka ngaihtuah a. Chuvang chuan kei chu chawi mawi lo thei lo niin ka inhria a ni. In ni ve em? Zaina hian ngaihtuah chiang ila. Helai lo kal leh lo ngaithla lo inkhawm zawng zawng leh YouTube a mite pawh lal ber chawimawi tur hian mi fel leh mi ropui leh mi tha leh hmel tha leh pian nalh chauh thlang sela nang leh kei kan tling zo lo tum. In hmel pawh a chhe hran lo a tha e. Amah chu zeinan mi hausa te hian an lo sak na avangin vanram hi an chhungte an kaina ticket an lei sak thei lo. Sum hian vanram a kai thei lo a, vanram kan kai thei a kawng awm chhun chu lal ber chawimawi leh a thu zawm hi a ni. Zu in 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 chuan, drugs in khawih in khawih chuan vanram hi in hlat til tilh. Tin, Kristian amah chuan ei ru si lo zu in mi leh drugs ti mi te kan hmu langsar em em a, a phenah hian chutiang ti si lo drugs tawrh ru te, ei ru te, ui re te, dik lo taka sum lo la te, a pung um a puk tir te, bukna dik lo sa zawrh te, heng te thleng hian vanram kan hlatna tur kawng min dal tu lian tak min hlat tir hret hret tu a ni. Hei Satan a hmang thiam khawp mai, a pawi lo kan tih a lo pawi thin a ni chu. Bible chuan pung umin sum i puk tir tur lo a ti. I re tur lo tual that tur i awt tur lo lo a ti. Zuin mi te vanram an kai lo tur zia te pawh kan hmu nu a, Deuteronomy kan en chuan zu a no thlai pawhin su a thenawm pa nena a petu chu sual nih a inang reng. a zuartu leh intu te kha ek saman reng. Chutiang bawkin damdawi zuartu te leh a titu te ek saman, eiru te leh damdawi zuar leh zu in te pawh ek sama in ang vek tho, ngaihdam a awm chuang lo. A langsar zualah chuan drugs ti mi te, ke feng, ke vung ber bur te, kut vung ber bur te, zurui reng te, thin tha lo te, A leh langsar tak ei ru te pawh an ni ang a hren chu. Chung te chu a langsar zu. Mahse mitna kan hmuh phak lo a, a corruption chu a film anga kan tih te pawhin Mizoramah hian a Pathian kher lo pawhin CBI hian a nihna dik tak hi min chhui hlawm ta sela kan rin loh deuh ni an tan nawlh nawlh hi ka ring a ni. Chutiang chuan Lalpa hian min chhui dawn si a, kan samzai pakhat pawh hi Pathian in a hre vek a ni. Nakinah chuan vanramah, Aw nang, Lalpa duh lo zawng ti teh u, kan ti tiang. Lalpa hmaah insawi fihlim thei ngem? Zakai ang mai khan insim loh chuan hrem in ni ngei dawn. Car changkang tak concrete in tak nalh taka cheng te hi it na chhe tir ka nei lo. Ken thin motor changkang tak tak leh concrete mawi tak ka ta a ni lo. Mahse khawvel kan ta lui kan ta kan awmna tur ang maiin kan chei hnua kan duham em em a, a la kang dawn a chiang lutuk. Los Angeles-a America rama kan tum khan in hria tawh hmani lawk a nih kha. Kang hem em million 30 sawmliman te kha million te chu ei ei keini chuan engti kah kan nei dawn lo mahse Lalpan min khawngaih thut a van ti lo te a million sawm million khat te te min lo kan te chuan kan nei mai thei a ni loh chuan keini tan chuan van a rah ang a ni thla nei lo a thla a thlawh kai tum ang vel a ni tur tam tak tan chuan chu in ropui tak tak chu khawvel mai pawh khan a kang rel chuan Lalpa hrena mei leh ka tah phei chuan a van rap thlak dawn em ka ti thung. Eiruk building in lian pui pui te an kang ruah ruang a, an ui khawp ang. Keini Lalpa ding chu van ang an thlawk vel anga maw duh leh kan in teleport vel anga. He khi mi pei nen hian ka kal duh. Kal zawk na nuam em em in nuam kan chen a, chumi chen tur chuan enge kan tih tur pawimawh hmasa ber? Lalpa ṭih leh a thupek zawm leh amah chawimawi ni. Lalpa i chawimawi em? Lal ber lukhum la chunga lal ber khum ti ru, a ngil te chawimawi nin lo chu ti. He lai hian ka rilru a khawih ṭhin a ni. Zainah hian Lal Isua hnenah in lam let ang u. Thil kan lo tisual nih pawn in puang ang u. Pathian in a inphawrh ang u. He khawvel hi maw awm reng pawh duh la maw tun ṭang kum 50 ah hian chuan mithiam ten awl te pawh zo tawng an an ti. Ni te pawh khian ozone a pawp zau tuk tuah khit aṭang khiam. Ni zungzam hlawm tak a lo lut cancer te kan veng an ti. Chumi atan chuan Elon Musk-a hian Mars station ah khian mihring tirh an tunah hian Mars a lawn tur mihring te pawh tunah hian an thlang fel tawh a ni. Chutiang chuan khawvel hi a zuang khawp mai. Elon Musk ngat phei chuan Mars ah a ni thi tum ni. Chutiang chu ni mi ropui pa hosa khawvel hosa ber te pawh lo nih ve zuai kha tum khat chu turu kan hria SpaceX neitu a ni. Chutiang chuan khawvel a zuang Mars chu keini erawh chuan Lalpai chawi mang u. Arsia pawh mahse Pathian chuan ti anmah arsia pawh hmun kawr mahse ka hnuk thla anga tui finriat hnuaiah awm awm hmun kawr mahse anmahni chuk tuin rul ka ruat tawh sia ti Lalpai tlan bo sam tur awm lo reng reng khawi hmunah pawh tlan rawh se e Lalpa hmain maw kan in lan theuh anga mahni chanchin theuh kan la sawi dawn Chuta mahni chanchin keimahni in sawi ngai lo a khawngaihna hun min rawn sak lai hian Lalpa i chawi mai ang u, Lalpa i zung ang u, Lalpa thu i awi ang u, a thu pek te i pawm ang u, i zawm ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Ka pa ropui ber. Zain thu tawi te kan puan chhuah leh kan sawi tak te ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau va hlawkpuna kan neih theih nan mal min sawm sak la. Thlarau tih numin Lalpa min pawl ang che tih ni khuaina kan rawn dil e. Kan rawn tawngtaina te, kan rawn auna tlawm tak te rim te min pawm sak a, Lalpa mal min sawm sak turin i Fapa duhtak Jesuh Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.